o hem story lo ngai thla ho kha karon da zom le chia chan chu a chiar tu hian phone in a record a toite te in a record a chu ka zom kho ma rai ang reng lutuka ka thon thu kan lai ka boi pui box si wang khanin ka ti mai man lawa chuanin chiar sual ang chi om zeu zeu hi voi kha chiar na ni ba ka aziak tu hianin ai edit chi man lawa kain ka lo khoi man to box si lawa in lo hre thiam don ya ngai thak chun zamang My type chapter 3 Vansang kimi POV Hotel lampan chuan kakala karil ru in ka phun phei mulmul khapa khakang ngei lu tukhi ni tok mai thok lo do ni la kan bil te pe ka ngai be to bok nen ka du lo lu tuk ma se ka lo ai tam ka phut khania arim ti po ka ring lawa ma se rin lo de khana pum ve mai khania VIP room se a ka duty don bok nen chupo kan doctor room le bok mole ka thlen chuan min lo boi pui wata lo sui lok vek to ni nge yang an manager ber chuan nui sang hian min lo boi puya kan bo si akhir ve a ifim khurdon nya chuti chu min ban ngal de menga akhir veu mi ka ti zom ve zata khir lutuk a room big phei hi chumo a fai the ang ber khana ni mai ingkim hi room dang ho po hi ni rolin a room big hi ti fai tur han midang hin omhrang thina manni khana ban te de ya ti ila mun danga an duty ni ber chu a room a chuan min shoya wow hi ni top mai khaile ava han zau em vele a hau tak ve don ni hi ka chawlok nui chunga ka ti chuan nia a zau ber ni hialang chuan office big po hi a zau ve boka room ran zau lutuk lo a om le boka chu po chui ti ve ka ngai do na I chet vet vat ngai do na ni kha ani chuan a ban ve de mai thei che ni thu tak de wa ti chuan min ban lo tur angai phodang ma se ke ma chau te chuan ava har don tak ti ma sak ber tu po ko shi thiam lo ka ti bai ba ya min nui kur zui chung ho chu mi pakhatin an kop vek ti na mi ka ti deu to ka ni lawe a shanin umalom ma se tinge moni nang hi kop tir vek cheni chik dewa mi en pa chuan ka shabik lo kalo ti vat ani chuan ti hyang ka kalsan phot ma yang che ati chuan ole ka lom lutuk na tho nuam le ti in kanin vai liama ka tho chua khop chu kan doctor a chu apoi lo lo ka dil hnim tho lom ka thok thei tur anga yang ka thei top ka chua chung po a alom lo ni chuan e ka pen fok ma yang a room chu ka ti fai jena aliani na zau buk nen rin id in ti fai nuam ma se atam ma ni hi tuna dar so mari chepa a office big po ko lati fai man lo chu nia hi ka zau chep thau chu mi zo a chon a office big kha chu ka ti fai to ma yang khalai huna khan eng thil ruk tur nge I lo zuna ka hnung lama changa ron ti chuan ka puan second chu ka thlau ngal nang buk mo chuan heta tho ve tak tak chu itum lawang chu ti ro tunge khanu sindi nge moni ve sekla hi a imu ang hian ka thok chu ni hi ka korpo mar pa hian ka lo ti san maya I zak thei lo hle mai eng ang mei chiang nge moi ni le zo thana la ka chang hian lo in thiar fi li mang che ani hi ka ta chau ni hi nangni ang nei ve phak po ni lo chuan heta changa I ban vat ka be se I du chuan nadang hun danga ka zun sakang che il sen ta ka ti chuan apoi khop mai heta hian buina chang ka lo thok to buk sia ka du lo ni mai ro se ka lo ti ve mak chuan eng ti turin nge I local ka bel pa hla to om turin ka ti che ni lom ni chuan heta po hian local ve sek lo bukla thok tu ti ho hian abial nu tak tak I mon lo tiang che nuam lo til tuk palang ka ti lengat aril ru tak hi chu chhelu tuk lo ti ka sia kan doctor he du ve a ma se kan doctor hian a du box si lo nen hei ham du ve mai tur hi nia ti khopin mei chia in an du nia ka khong ai zok nakina chuan ma du tu le mangai tak tak tu la ton ve ngei ka be se pui tla ni chu wanga hetianga tung khum po hi kania aril ru na mai chu ai chuan hetia ka ti hian an lo de zokang mei chia hi chu kan lo mol ve ngot mai min du tu kan du lawa
min du ve the ngai don lo ti sherang chung po kan han du tlat te hi kan mi zo mi pa te chau ka suina ni lawin nam dang ho kan piang ve ni ti po shimya lo te kan lo ral khat du in thik tu ti kan han pe cheve thei chin te hi mei chi ho hi kan mak ve na nia kan vein kan du a kan ril ru te lo na ve buka huna kala a top chuan kan lo thei ni la midanga kan han chuan le buka mak ve tak hi chu kan ni khatin min chong khum lo mai ro heta hian mo ko du hun na kalin ka kal lo thei reng iron in lan ma chang dei to khang ka kal reng chen in ngai zong tak lo ti po ka sia sui fu in ti zeta ti chuan i ngai dan mai ni chu tu vak ma hian kan in kop ti hin shelawa lo boi pui chiam lo khan na tho tur te hi zong la ni tak ka kut ka beng deuh thara i local ve reng thina ni chuan engmai tingai om si lawa hei hi min lo ti pui ta mai che i thok venga anuam do na sin local te hei lo ti ve te ti le alama vakal chu ka ruala kan doctor chu lo local don lo boka hei te hi kan lo chhor shep mai tiang kan nui chu zaru ang reng ma se nui na chi po ni lo a zei lo bok si khati khan ti su i ti dan kha dik lo khaya in athian engmai ti ve ngai lo mi har sat lo te reng nen kha ti fai zung ro nang ma ti bal vek ani kha ngei lutuk sual si heng te chui na ni hi nge ke chu min ti tir ve ti deuh muk mukin chhuat chun no tau sok soka i local to sa a khatei reng ai te chuan hetian na lo tho ve te kha tha ve lom phun lo khan ti vat ro engmai thiam lo phei chuan tu man nu pu ta nan du lawang che a bikini du pa hian che fel deuh le teima deuh hi a du lutuk tiang te chuan itlin lawang kanui te ta a thin rim mel si a khongai thak zo than sang a POV khanu wan sang kimi khan voina jang ka hotel a nge na thok ve nge sia kanui suka a du lo na sat te reng nen ma se ka soi thei reng ta ka kha chuan a hlo zat ai tam min phut buka karim ti ka soi la ya amak ti mel mul mai kha damdo in lama heng om kha te me ma ka ta mani se damdo in lam pang hi chu ka tui pui ve lem lo doctor ni pu hi ka chak wak lo ka pu wang chawnia tu na heta ka om chan po hi hotel en kol ngai nen damdo in lam lo ngai ve zel bok si ma se bui o ni tak ka bel nu ni to lom le bui nu po kha ka thei top ko choa adam chwa le kha kan ring to lo kha nia kara su tu kha tlan chak bok nen a hlia mana san mai bok si ma se tap chunga nu chan tura min ngin khan chu tianga ti chu ka du nu chak tak ani nge yang khati khop a hliam na si kha tuna chona har to a ma se be se ro sang thei wak chuang lo abiak thei lawa a har ti kan shil tuma a mela hlim na lang chwa khan ke po min ti hlim ve tel tat eng thil mo tu moi in swala ka phone ka chan rual chuan ka ti deuh muk Miss Cindy le voina thok thar nu kha I office a anin swala tu man kan thel thei lo local wat te chana ka manager ka chan pa ni bokina ti chuan lo thel tum ro ti le pon nam pan ka rual ke in nui mel chu mun hom ti zet thian ka lo en thung anui ri chu ringa amoi boka hetianga anui hi ka voi khat mu na ni a chak mel le lungai riluna le thinrim mel hlir ka mu china tuna cha chung ri ra chang anui ti shat zet thian anui kar kara chu mu zel ka du ni ka bula hen om ti ra hlim taka siam reng ka du ni than sang a POV isui khai ti tak takem kan pahne kan om tak nuwa chon aron ti sapa engthil mo ko lo ti hu shilo dervel lo meite ita ka nenga chuan nangin kanu bil le engkimi buai pui don ti kha ati chuan I du lo vewi mu ka tia ka lo ti su du lo ma se a thengin ro I du lo chuan ti vak ngai na to lo ti na ni chu chuan hei hi chu midang te kha lo ti fai tir mai ro o ka man to lo ba ka hei chu ka ti po ni lawa Cindy ti ve ka ni hi ti le tlan chhuar rol ngal de chu nu mai te chu wan sang kimi POV o sara ka lo chuak cha khongei oma ka ti lang langa I veila ma khan lo pheila min ron mu mayang ka ke kham to nia lo man mo ti kan tlai mai do na ti chuan khoya ke ma khan I ding lawang ta khan lo thu ve mai ro na ti nge tu na che min shila ma ti khan min shil lok to tur che nia ka phun phei mul mula
lo thleng phot te ka shilok bik lo alum atia vo ina hian a u pek hlua arun hodona a hma tang dei to khan kalo star ve theilu tuk ma se na wang ba khian min en lo ti ka hria ke pon ka u mi pa angin ke en ve mai boka a hmel thain a chhelo ma se kan doctor mi swala khala tluk lo hret tinge mo ke po hi kalo khai khin thot thot zel ni ivarei tak zaki min lo tinghal i zaklo zaksu le tlan hal par me te ka mu chak te nia ka tinghal bor bor kanin biak dan kan chungam thei mak sak thei nia oi ka boss thar han din zia mai chu ma se ka hlau lo der mak zela ka ti chuan vo in thil thleng te chu ka shil ve a min la nui vak vak zui chuan sindi po chuan a ti ve mai zela mi a ti le chuan ti ve zel mai e u e hmel te kha mo mu ve lang chuan inui top thei lawang ke po ka in sum na sangar ngara sin o nui chung chuan ka soya ma se aril ru kha chetak tak lo ti kha a hriat thei a khongai thlak zawk kan doctor ala he adu ngai don bok lo nen he ham ka ti deuh hiaya chu iwa hau deuh ve a iwa han kon fi em ati chuan ngoi mai te o ke hi mo min ti boi reng lom ani khan ke hi min du ni chiang lu tuk ni lo se he ti hian a om nang sui fu in ti zet chuan ka ti le zat zat ti khan i ti vel hor horanga nang pui hian i du masa le ve kange phim khur ro a pa hmel ro pui si chuan bial pa ve mai ro midangin an ron chu pui zel mai ang che chu tianga i du lo chuan a som na chu pom ve mai la ka du kher lawang ma se pa ina chelo chu ka ti ma se swala a chim om mai box siamo leng pui kan thlenga upe ka chu kan lo ngak reng to ka phone rik chuan ka en vat number long ani wang chuan lak lo ka tum zeta thil pui mo ni takin ti in kala a ka chung ve ma chuan hello khongei uma ron ti deuh muk tu chu tunge ni ti o chang te chuan ka hre thei ngal emoni le ngal ka du na huna ko umang i lo hriat ve zel bo ngai lo ban sang kim i boss ka ni hi khatiang khama ni boss te biak dan tur em ni chuan tuna ban po lo hun lo i chuak bawa khoya phiang sen ngei ron thleng rang ro darkar khat huni nei ani lo chuan eng thil nge thlengang i lo en don nia ti le phone da chu rual de mai chuan kaning ka ti vak eng thil nge ni le ta kan bo sania engma soi chiang lawin ka ron chuak ve top kha nia ke hi ka dik to lo reng eng tin nge ni ang darkar khat hun i nei ti chu min la ti zui te chang te chuan eng tin nge ni ang ka ti le a hau mai hei ron thleng tep lom ka upo kan horwal ve ka nga hotel lama po kan thlang che ati ta ka chuan ke po chang ka pom ve mai boka so le lo chuak lo ma ti chuan a ko na lam chu ke en ve a angai reng ala chhelo reng mai khatin en vak su i bial pa hwal na hmu chu chuan in boi le zel mi turania a thik thu chet mel ro pui si ni kur kura ti chuan iwa han swal tak ti bak ka soi man lo khai hei te chu khatin min en hu thin su mi ai ang lu tuk nui chunga ka chala ron pen pa chuan a ron tingal wat ana khatin min pen ve zia lo te u in u naw hian ka chalti pong vek to hi kalo ti bye kalwat watang u i ron thleng to boka nakina thil tui deuh min lei sakang che ka ti chuan a thalom kan leng chuak don ne lo ti ve mai kan nui ngal var mai hey ke hi kala om ve tho hi o khatin in ti sang bik lo te u sarai la in lo ti ve le kan nui ho dara pon lama chong kan in zui chuak kanu chan chin ti min zot ve luama ke po chuan ka shil ve mul min hnem ve pa mula kanin lama chaw kan ei ho don nia ati chuan kalaman lo thu in kalo chang wat a chan min zo chuan sara in lo changa ta thoveng sut ke in ka soi chuan ka sui boi le no e mo ninga tungkam thiam lo nen a thalum hawi to lo sang be se yang i hodo na min lo shilla ka ron shwai don che nia upe kana ti chuan ka hnial du bik lo ka wa han kal she mai tak ui eng tin nge ke tiang le karil ru in ka in sui fia dan tur ka ngei to ngal mul kan doctor ala chu thin rim mel mai boxi tuna darkar khatte chu ral dei to leng pui changa hotel thleng tur phei chuan a dei po min dei lo shim ka thlok thei te ni ngot lo chuan sarin office ang hak che o alung oi lo hmel te mai nia min lo ti chuan a den vewem ka ti zom ve zat den ve e arun kal ngai vak lo nia tunlai chu arun lang tam tlat
phim khur veo ro a thin ti rim lo itum sham sham don nia a ti le a ani chuan ka lo me ti le office lam chu ka pana ka hlau thong ve det engtin nge min lo ti ang le a lo veo mi le ka wa han ning tak tinge mu bo in ni ber khera upe ka po chu lo ho ni te chu kan ti le ri thin ma se ke ma hi thiam lo chu kan ni box si ka lo lut them chida ka ti chuan lo lut wat mai te khatia vel kha ngai lo aron ti shoka zam tak chuan ka lut ve mai boka min mel rum mai bok sia ma se chu chuan a ti lang pa hle hle chu tiang ngai to man poi ni lo kha ka in ti wat tun hi eng hun nge ni ai nga ya khatiang kha I boss min ti dan tur ani mi ka bel nui ni ka ti che wang me khan I du du ni thei ka ti na ni lo ka dim bik don me lo che ka ti kha tu phal na in nge I thu in phal na po nei lawin na tho tur tam taki tan bo san zuya ati le hlukluka ka ti pal lu tuk tun che min she thiam ro ka phili boi ve ka lom o tun che min she thiamang ti ro akuta va bon pa chuan ka soi dat data ke hi oi ko dan vel ta chu khatin min tlon kher su tun chau ka she thiamang che chuan engwanga khatia ngei ni aron ti le a darkar khathun ka pe che a darkar engzat nge lo thlen na ni man hi ati le muk china a o hi chu nem lo ve chiang alom a thum bok sia leng puya kan kal thu te le kan thil ti vel chu ka shil ve mul mula chung te mai mai a hau a far nu pon wa shwai theilu tuk mi pa wang mai mai I hna kal san mak thei chu I tan tu che age ni a ka thu po mulawa I kal a ti vin le chata ka u nau pa ang ve thawania ka kal ve du ni maya aba ka lo ka ti ve le I chiang che mo oi lo mel dewa te chuan o I du le oi bok su ka thiam lo ti te chu ka she thaw tun bak chu thleng nun to lawang ti ka ti ama che tak tak ka ti le a chalom tun bak chu thleng nun le to su se chuan ka bial nu I bial pa hian ka ngai to veu che nia fo hi chu ka phui ti ve lo mo ati ni chu awa han zak lo tak ke hi ka lo zak zo fo mo a teu lo mai tu ma kala fop ka ti rual che chuan min ron fop thuta kambing phok wak du tholu tuk chuan min fopa ami fo na chuan lam lek lek ani ka chang let lawa ma se nuam chu ka ti chang let lo tur chuan ka in shil mul mul thong te reuh si min fo te chu I chak ve reng ti ka shialom ati le supa na nang pa hi ka phal na lo chuan min fop to suang che ka fop chak che po ka ti lo bok I zak thei lo lutuk ka hmui toy fai pa chang ka ti le tan tan to he pa laga hi chuan ka do thei lo lutuk hi chu boi thak deuh chu ni mi arun lui pei bok si ma se hun taka hen a pa le em boka karwali ni hodon nia chuan zana I hna kha ban san bokang che I taksa in zo lo khatiang wak wakin thok to su ka kut ala a hete I tho na po hi tok veu ri boi ka sui chui sha em ati le ta ka chuan chu tini tingot thei lo ka ti wat ka theya ka ti bokang chuan min hnial ring su ati le ta hmuka nial po ka hnial pei to lo a chung thei sia mi hnial dang hne so lutuk a mei chia zo hi soi tur shelo hian ka le de izel tiang hian tu ma bula hian a po ka ring lo abula tin an hlau em kha nia ke hian ka hlau lo na sa bai buk sia hanti le chin te hei hi chuan a thei to shim shim ti tu chu ke ena a mel tha ina chelo tak zet ama veng tu emani pani hi anunga an run boka a thei chuang lo akat chu ka pele a hei hian hanti le chin te ati le chuan akat chu ka la le ma se hei po poisa lo le thaw mi min she thiam la hei I ka thi man thei lawa kat lawa I nei chuan a pek thei vek thawnia ka ti le a hotela room boka du'a ma se poisa pek lo ka ngai bok nen aka ta man thei bok sui lo chu pa mai po chu ka wa han ngei tak ka poisa zong zong min ren sak vek chuan a poisa min pek ve hi a man po man thei lo ania thin rim deuh chuan a ti le tan ta na a poilo nakina kalaron thleng mayang ka ngei lutuk mi tlan bo tum lai lai a chu pa mai chu ka ngei lutuk in boss ve hi a poisa po nei lo ni don hi a hnunga mi pa te chu ati khum wak waka ka khongai angreng ma se abial pa nge a pasal po chu angei ka ti tiang khan kan doctor ka bial pa hian min ti ve se zong ka check na sa don lu tuk ringot hi ni mai tu ma bakhin lo nen kalau duty sakhe ni top min ron mu se chuan min ron vin le mo nianga
sual lu tuk mai bui khalaya khan eng thil ngei ti ka hlau thon ang chia hei a in thiar luka chuan lo nga pa che in ka lo duty chhok lu kani hi nui var chuan ka lo ti wat khata om tur kha ini lo I hna chu dang ka hria ma se tu man om lo hi min hau kher su chuan mo lo hau me su o I hria em ka ti ngal pang duty nu in bosaron hu chuan a hlau thon mel kher mai ama che heta hena duty book sia pani dal hi chu ni se je deu turania lo hau me song che ka mel khai mai ani chuan ka du min ti sak tiam ro a ron ti le mu a thalom lo hau me song che kalson dei te ka ti le a helaya boss ka ni hi bui nang ni lawin thu pe tu tur chu kai ma chau a ti le a chu po ni se klo ti chal hey asang lo ko ro I zo to chuan hei kal na tur kan neya kan kal ngal me ang o ti khan ha dam deuh khan lo ro mi sen chuan kalo ti ngal suk a hlau thon hmel mai bok sia asui ang chuan hadam ro nak tuk tang I duty pui tur kan da don nia zo than sang an lo ti vele khau kalang ti le min kai chu a rual ngal dei zui ka hnung lam ka bo hoi chu phok lu tu khem min lo en renga nui chunga ka va bai ta ka chuan ani po anui ve te sham kal thamai mai ro khatia hoi lo khan ati le ta ka chuan in siam remin kalmuang ve deuh te ka ti hlak hotel a po chuan thani don chu ka thok ve ta reng mai kanu po a tha chho zela tuna po kan in be thei to lu tuk zan lama chuan ka thok to lawa ka hlo min pe thaboka a room bik le office se ka ti fai deuh ber ka zo to hi chuan abula hian min om tir deuh thlet thin boka ka ti tur ka zo hian ka in thlak beka office a ka lo om ve kur zel bui kanu min ko na chu ka chang wata o nu enge ni ta ka ti wat kan doktor pa ni khan in ni deuh ti na em ni in en reng chunga ti chuan ka va han ming lian tak in tin nge mo kanu hian lo shat thei te de ni in me khop mai mi ba thata ka ni kha I om lo lai ti hian min om puya min vil hne khop sin o kamak pa ta na ka lo hwal ruk reng khania hei tu na ka shat me lo lain in lawin ngai zong der to a tha shim wina kan chuak don buka choya khan som hal bok la tha anga ti zom le nu chutin kanin zuina pola rei lo choi tura som te phei kha chuan ati chi lo lu tu kan inanga ti chuan choi chu soi lo len po du nang ka tinir nanga bui ka du lo thu ka sei tem ni ka taksa si che ta ron din pa hian ati su ka khong lo chau ka tong te kha lo shebe ka mi le chi lo thei lu tu kapi hei ka ron thla don chewa ka man to boka chuan idam po kan lom nga langa kanu bula vakal nei pa chuan mi sang hian kanu chu wa ti ni chu ka tho chuak deu hol mai kanu la in alo duin angai na bok nen kan pakhatala hian anil thiamin chungkam te la chu abu ang deuh thlap ani a to pa chuan an chuak chuan hnung atang chuan ka lo zui ve dat da zo than sang ding te o nge khatia nui ringot te chu nang po engei ni bi me cheu pon mit la lo lekin an en che kha o lung oi lo deuh tak chuan ka lo ti ve le ading chata chu ta kalama lo phei pa chuan min fo pani chu mi tamna la ya le ngal nam son tum pona theilo a palian mei bok nen chu ho chu I thi kem ni an thik jok tur che lom a chan chu kai chuan nangwa khi boy pui ka nei lo nei po hi ka du shan lo ati zoi le supa zo than sang le khadi khan ti to re reng su isha em mi tamna la ya phei chuan za thak lu tuk ka mel rum lu tuk ka bial nu thik thu cheve tan re ulu tuk hi ka thlem ve lok che ni kha kal tong le inu pon re min lo ti to lu tukang ati le ta ka chuan kanu omna lam chu kan pana nu he pa hi lo ko te engma po ka siam thei lo nia o ka ngei lu tuk chuan kanu bula ka ti lang ka lo puyang che ti ve si kha khoya in pui chu ni tuk hei min ti boy lu tuk achang le min lo kwa thul achang le ka hong ate ron fo ple chen kanu la chu alo nui ang kur moni khoi mo hei zo than sang om mai ro so kanu bula son vo om ve mai te min ti boy lu tuk ka ti deuh hlak bui khatin mani bel ba te an hming pumin an ko lol ngai to lo chu lawa nang ai pon ko upa khatin min ko to su ani lo chuan enge kalo ti por hla
hei hi ti le ka hmuya chuan du thul tuk chuan mi ron fop le ngonga kalau chang le bat chan le thi a phut ve thin chu lawa ka bel pa ni to lom le a sual na ka hrisan lo bok in la sangin kan kal sona nge ani lo chuan ni lo pui pui ka ti pui palang che a chi lo inu om ve bok ne na ti le o kal son vat pat ro chu me tui taki ei du chuan min lo tu boi to su ka ti ve bata a kal son ma in min han fop le te te a akal son nul nu chu ka enjui reng kanui var mai ni e ke po hian ani hi ka du ti ka inpum ma se ka soi kher lawang a to pa na taka kha ka du ve lo zau than sang POV kha kan doctor chu boinu in min lo mu chan min lo be bata abula chuan ka va thu ve ngal zat boka kapi boi hi shildon lawim ni ka ti sup ani hian cancer stage 4 na vai meka kan dam do ina an run da khan kai ni chuan kan lo mu chuak ve chawa ani hi chuan lo in shidei to ni oma boi ngai to wangin ti hian ama inna lo tor ve reng thine lo ni nilawe kai chuan ti hian ka kalsan mai do na hun rei po ka nei lo nang hian ka fanu hi du tak zet ani chuan ka boral ma nge hian nupuya i nei the ngem min enkar chunga ti chuan ma se i fanu hian a du don lo ti chui shat kha kai chuan du mai la ani hian a du ngai don lo ka ti le a ti ra chuan a thin rimin a du lo nge yang in du ton je hi ka mu the sin in pom du lo mai zo ka ni kei ko om to lo hnuwa phei chuan ka fanu hi mal to don lu tuka chu chuan min ti na thin ma se nangi lo langa tuna chuan hadam takin ka kal thei to nge yang mangai takini lo en ko langa apon lam ero hi chu i shat kha ni palaka hian in veng de urun thina ma se thinlung ero thiang hlim thunga nia chhata kai lo en kol nge ka be se o akyanga rengla chuan thil pakhat le anu shon te laka changson i veng him don nia chu chu min tiam thei ngem ati di a ole ka pi ma se engtik lai pun ka ti nuin ka ti hlim reng thei lo mai the ma se ka veng him ta tang ti ka ti ama che ka ti ve ngat ngata a mela chuan a ha dam sut le a hlim mel chu mu thei ngal war hote te bui te tlai chanchin te min shil ve lo ma ke pokarin ai takin nuam ka ti nupuya nei mo a du don lo ti ka sia ma se anu bula thu ka tiam to mewa a fanu tan hi chuan nu thatak hi chu ni ve ni chuan engwanga nu shon te laka tanga veng him tura min ti nge ni ang chu thil chu ka zon chhuwa wa tangai don ani a che chu ka ena a hmu num tak zet engwanga kabula tura ti nge ka ni chu ka hre chiang to in ka sia henu hi ke hian ka du ti hi pom ni e ka du a du emo du lo po ni se kanin nei nge yang chuan ka ta chaw ni kum khwa to bokanga chu e ka pe tu e ati ta ka chuan anu nen chuan kanin zui pheya awa tui don ve boye anu ina ti chuan ka thiam na zong in ka bol ve ni hi tui deuh khan e ro u anui sen sena van sang ki mi POV khatia min en reng lo khan ei me ro ka ti deuh hlak engtin nge nula pui to si hian ti e me ma e rong hi a bol tui lo thei ti ka lo ngai to dai ani chu a ti supa hey atui reng o ka thei top ko chwa ve ni kha i du le ei lo top ro tum deuh bur chuan ka ti mak ka thiam lo ti te chu ka in she ve reng ni lo a bol te chu ka bol thiam ve lu tuk ma se ka siam tui thiam lo thung a ei tlak thaw ni hi kan ei mai nyang chu nu nang pon tui chui ti vak bik lawang ti ro kanu en pa kher chuan ati le oi he pa hi la bau te u ngei lu tuk nu kha pa kha haute ka thiam ang to kin ka siam sak ve emema zak lo lu tuk mai kanu bula chuan no pang chhia zet chuan ka ti le ne ane a boi e siam hi chui le injir ngai ni kha pasali nei una phe chuan engkimi kutai a om don le nga lania thiam nge ngei tur ati ve siama pasal nei te chu a iti den e mai nu ka nei du teu lo mai ka lo ti wat chutin en tingai lo boi nakina te chuan i nei te polangai do na nia kanu ina ti le mulmul chuan chan po ko chang to lo cho chu ka ei zui mulmul ani mai zau thada po chu dar som thlenga thu ve ta renga kanu e ro mu hil to thung boi min thla do nem ni ka ho ve phot lo te chuan ka chaw de uriao ati ta ka chuan ke po chuan pon thleng chuan ka zui chhuak ve mai boka naktuk chu ko ron lam don che nia
chuan kanin ngai zong ti midang ka chung te pon an chevek to boka in nei lam thi kan nei to do nim ni rei nga hi ka du lo shim shim ti shala ati zom le zata athu tak mel mai bok si kanu bula ka soi kha pasal nei ka tum lo chu lawa thlani angwak kan la in ngai zong lo boka pasala ka nei kher don che ti na ni lo ka ti le mak kan siang chu chuan nang hian min nei nge bokang chu lo siang che chuan na tuk chu kan pahnia hun man dun ka du don ania boi atu ka thingtlang lama jin ka nga ya kalo ho hun ture ro ka soi lok theilo ati chuan jin mo ka te su zina soi khan ke ma hian che du to chuan eng ti thleng nge a jin don ti po she lo boka eng lampang nge ka ti wat damdo in lampang ania sum don na lampang ni lawin doctor ka ni na angin ka kalangai do na ati le mai a thalo om chung te chu midang te ta namal som na ni theina nia min ngai vengem ati chuan ka shelo ka lo ti muk atu muta dik tak chang ka hu phur ru ve tak zet a om lo hi chang ka ngai ve veng veng zel ma se ka mu tam hi chuan mi ti thin rim ba khi thiam nei lo ti thei tur ani he chuan ka ngai don che eng tiklai po in ka ngai che tuna po atili a ibula ka din reng hi em a che ka lo ti wat chu po ni se ka ngai tho che atile ho she mel lu tuk te chu ka kho ngai zo ho phutla chuan min lo bele don nia voina wang khan ka lo me o ka ti le ri lom thu soi ngai lo chu ai chuan min fo pla chu ka du tok mai swal so o ka ti hlak ti te boi za na tur om lo ka bial nui ni hi chuan i bial pa ka ni boka chung te chu thiang ve ka lom atile soi tur la hi a she thei bok mai sia chung thei lu tuk lo kun la ti le ka hmui ti por vakin akora thamin ka fo pa in lakshan ka tum chu min lo man beta min fo ple ngo nga kan om na la hi athim deuh bok nen tu ma chuan min run mudon chuang lo ti hriang nge ni a kut chuan ka hnu te chu ron tham le thin a ru huta a tholum ham mai ke po chuan ka chang let ve wat chu tiang ang chuan rei nge kanin fo hnu a chuan kanin thla ve thei sham ka tho chhuak khok thin lu toro le ka lo bedon chenia chuan boi na tu kha o thei ngil lo la ka ron som don che ka ti kha ati le ta ka chuan ole nang po film khur la o kwa ka chak deuh tla wang chuan ka va kwa ani po chuan min lo kwa ve ngal wat a om phar hlai zet lung nuam taka chuan ka beya ka mai mi ching zui wanga arim tui tak le pa tak te hian min hip lu tuk zo than sang zina changpun kar khat ton chu ni ve ta reng mai min ti boi tu tur om ta lo chu ka ngai le veng veng zel a om to hi chuan a in ti thu thei sia a chung thei bok nen in hnial ve reng thin ma ila min zin bo san ta ka chuan ka ngai zia chu ka sha ni tin mai chuan a ngai te in a room le a office chu ka ti fai renga ka zo huna ho mai tura min ti wang khan a tir ni ni thum kha chu ka ho thina ma se midang ho hi ka pui thin ta zo ka sangi bula hian ka om mai thin kanin koma tuna chuan kanin kom ngai ve to lu tuk sarai nen po kha to gin kanin berenga ani po hi tun lai chu order an nga bok nen a ho man me hi chuan a tai to nen in kom hun tak tak hi kan nei mangai lo a boy thin nen a chaw ve thei don bok sia ka ti boy ngai lo thung sang vo in chu min lo she thiam mai ro o zanria kan ei chuak don bok sia ka ho san phut mai ang che o ka ti pa mula ole i om ve reng du hi ka ti thin zo ka ke chu ni la bosina phal thawa ka ho dei zelang mule nui kur kora ti chuan nia mani in lama po ti tur va kom chuang lawa ka ti ve mai zanin chu upe kan ka chukle ma in chuak hawang u ti wangin kan phur lu tuk to hi ni tok mai ka star chin ka ti kha ma se tuna chuan ke pon u ang mai in ke en to ba ka zo than sang a ren run hi ka du ve chanin ke in shibok mi pa du ka nei don ani chuan ani nge hi ka du ti ti ve ngo tila nu zanin chu mi lam hak su o upe kan zanria min lei dona sarai nen kan pathumin kan kal dona ka ti mulmula a that chu ka chaw reu ka lo ngak lawang che ka nu po chona ti ve boka upe ka chia ka mu chuan mak ka ti veu khatin mak ti wak su I thian nu chu bial pa in ron shwai dei to ti ta ka chuan ingma po min shi le top si lo he nu tak hi chu ka ti deuh mup kan pani che in kan ei chuak don ani mel
Apoishan lo zan lama kan nun zom leang cheu an ti thau kha zo than sanga bula po ka chanu nen kan chuak don kha ka tia upe ka tel ve don ti po ko soi chuang lo abula engkim ka soi ve zel chan tur hi ka shelo ani po ati tur le athil ti apiang min shil big po ni lo ka shil thlap chan tur hi om lo restaurant a chuang kan luta pon lam landan ang ai na chung sut an ti changkang thok tu pon om nol buka do kan ruak om na lam chu kan pana min lo boy pui zungzunga anuam khop mai ei tur te chu kan cha ngal mulmula sarai mai chu local se nuam ti don nen hoi kwal pa chuan ka ti mulmula ni chia mai abial pa nen chuan in hu na huna tam nen kan pathuma hun kan man hau lo na po arei ve to lom ati ve supa ei tur lo thlen chuan lok lei su thla laila in ti dei khumang ka ti chuan no pang chhia lu tok alo ti ve supa kan ei tur nen chuan thla chu kan la du na WhatsApp a chuan ka status ngal zat tu emo local ve du lo kha kan ei tuilu tok ti chu caption a chuan ka da ka pachanga rei lo te ka phone chu a ron ringal kan nui sak mai ma se min call tu chu ka meng zau kok mai ka status kha ka en bata alo en ve rang chu ni in hello tim dei chuan ka ti sup ka kal son deuh pa boka boyi khoya nge oma a o chu vin shan lo ma se alung oi lo ti sha the I chu kan ei chuaka ka ti le supa a o ka sha lo na rei to buk nen ka thin te chu phutup tup ni mai ten ka sha kanin biak pon message in kanin bia ni maya chuan khapa nen khan mo ani kha tu nge ni a boyi min chang ta che a o chu vin to viau mai ka om lo chu nuami ti viau ani mo ati le shoka thohokin ka u tia ka chanu u pe ka lom akala hun le chep to a chu wang ka chong le tur chu aron chong le wang chuan ka ngoi kar mai chu po ni se kal kher kha nga yem ni I chanu ne na chuak tur anga I in soi wang chaw phal po ka ni ati deuh muk muka aron kal ve don thaw lom ani po ka ti le tinge mo ke po chu ka lo status kher ni lo se chuan a hri thei lo tur ka soi ve tur she lo chuan a chunga thinrim ka tum ve ngota nang po kar khat chungi zin to voi khat po kol pa nga in minun kol nga yemi ka buai I ti renga tuna lem ka status I hmu wang mai in min lo kol soi fu in ti zet chuan ka soi pang nga chu ka kol hun te lo chang thin ti ka hau lo boi min lo ngai to ve vem ni anui re suka ni china thinrim na oki te kha bo le vek to ka ngai che po ka ti bok lo ka ti le dik tak chuan ka ngai ve lom ke chuan ka ngai to viau che tuna heng ka kwa chak lu tuk che ibula adam ta ka mut veng veng tu ka chak ka nei lo a top lam chu ati supa kalau zin ve do na mi ka nui kar kara min hau to lo chuan min ti thoveng sop a thik thu chele lu tu khi chu ha thlak lam she ta ne lo zin ve ro kan ho rwal don nia inu ka lo di lang ati zom zat chak chu ka chak ma se ka nu jin bo san em hi chu ka la ngai to ngai lo shim a ka ti mai ni kha zo wat ula lo ho le wat zok ro ka ti ta zoka min hau su o zo than zan in chu thin rim lo la ku u ang thawania ani pon na wang bakin min en chuang lo ka chanu te pon nun kal ve don thawa ka ti le ta ka chuan a chalom ma se boyi tu na china jep then nei lowin soi vek to thinang che a hnuwa ka shat le thau do da wangin ka thin rim kalung oi lo jok ti shala a tir khan thadeu khan soi ni la khati vak khan ka thin rim lawang inu hne na chang ka lo shema sa thau boka ka ngai da mang che anui ri le suka nuam deuh khan mangla ati zum le zat kanin biak zo chuan ka thoveng hok the tuna chuan thamo takin ko theang kanu po chu lo va kol ti na emoni le eng po chu ni se thawek mai ka thutna a bok chuan ka va chu le a sarai de po chun lo thleng to chu ni in kan lo in berei viau emoni ma inin berei lu tuka iron story kha ka hmu kan ron thlok nga la ti chuan ma che ka lo ti hlak thil te kan ei zo chuan klapa kalang un an ti deuh ta wangin kan kal le a ke chu ko pon nuam shan to lo ho wat bat kha ka chak to zo than sangan sia se chuan zo than sangan sia se chuan engtin nge min ti ang ti ngota ni karil ro chu ni a hun kan thenga midang pon lo tam khop mai
mana chuan kan kal ve zeu zeu thin ma se kan sim to thung a then an lam boka ke chu kil khata kalo ding reng thung ka thian te ho chu an lam anyang chu ka ti ka hmule to lo reng reng keima kalo din lai chuan meiche pakhat hian in tur keng chung hian minron pana anui sanga a hmel tha phian bok inge ni ta kalo tiwat hi in ve ro zuvel hi chu in lo mel bok sia imalbi ka ni mo ati chuan nia ka in ngai lawa baka ka thian thau nin kan run kala ka tile a beng cheng bok nen tong ri na ngai lutuk hi in ro a rui ve theilo ati ta ka chuan lak lo tup chu moi lawa ka sha ta wang chuan kalak sak ve mai boka ka in ngal ve a tui phian zui eng tak chu niang mo ma se ko dan chu kalu hi red bur ni mai hian ka sia kalu hi na lutuk ka ti su chuta tunge ti po ka sha lo mi pa hian local ro ko puyang che ti le min kal sun puya kaming hlei theilo ko dan chu ko zoi vek ni mai hian ka sia khoyang e ka thian theu kha ka ti deuh nok noka ka taksa ti chu zut kwal tun ti ka feel the kalu na te ma wang chuan eng thil nge thleng po ka shat zom to lo minron tham tho nok tun chuan har chiang tak ka ni ka mi mu wang chuan ka mu mangi mo ka ti hial zo than sang amit meng sen room le a mel chang de urun nen chuan kanin ma chhon ran mai eng thil nang he ta mo ma se ti nge ka ti hu ka na lai po hin ni lo ka room po ni lo chuan ni zan khan ka in ena engma thom nu mu mal po ka in bel lo chuan zo than sang a hian heta eng thil nge ti zo than ingai ang kha eng thil ma ni lo ania ka ti wat a mel chu room sota min tha chak mel ngoi mak ro nang hian mi padang hu ni lo man puye mo ati vin shoka nang hi ka ta zo than sang a ta che ni ti sha em thin rim zet chona ti le shok khonga in zo than ingai ang kha eng thil ma lo ania min ring ro khonga in o ka shi thiam bik lo ka chap deuh ti ti to engma ka she chuak thei to box si lo ka ril ru buai veka ngai to atur ber po ka she lo ka khoi po du lo khan i hriat chian po ni lo mi pa zan huni man puya